pathiang le kho bu thiang hlim thu thiang hlim ngai thlang kan sual kan sim nan te pathian kan hnai nan te atangkai em ani rilu tong trai na ne min lo ngai thak sakang chu rombung riat chang som pali thua chuan ti hian kan hmu ani pathian tharau hruai awma piang te pathian fa te an ni ati ni chumi pathian tharau hruai awm theia a fa ni tur chuan hei hi poimo em ani bible ve kan enang jacob abungli chang riat thua pathian hnai ro ti chuan anina hnai ang chu ti thu kan hmu ni engtin nge ni le pathian chu kan hnai ta kang pathian hnai dan thaber chu sual kalsan sual sim hi ani chumi ti thei tu chuan bible thu vek kan en le ang sam somthum pali chang som pali thu a chon ti hian chiang takin kan hmu ni sual kalsan la thil tha ti ro rem na zong la a umin ro ati ni sual kan kalsan a thil tha kan ti chuan pathian du zong ti tu kan ninga sual sim sual kalsan kan ni chuan lalpa hmangai a fa an lo ni ve don ni chumi ti thei tur chuan chumi ba tuna bible bung le chang kan chiar ri kan ti ri theu te kha ril ru tong trai na nen chiar theuila lalpan min tran pui thewang lalpan ro pui na lo chang je ro se amen